Mizo suicide bomber, true story, ziak tu lalrin zuala chong thu. Thil thleng tak tak, veng mun le mihring ming thla ka zia ani. He thil thleng chung chang hi I hre chiang ani po in, khongai takin atuar tu te tan a hre om theia wangin, soi chiang lo turangen ini e. Cholni zandar som a pel hret to ang tia, bom a puak dur mai, chu tiang zan rei to lama thil re ring tak puak chuan, a bul vel mi te a thawng kher mai, Mars ni kwa sang ni le pathum, cholni zandar som le minit som ni panga vela, thil puak ridur hi mi puin an hria ni in an soi. Aizol thak thiang bazar kong lun lai tak, dam veng pan na kong peng, pulal buai building bul mai kong pui chu, thil puak ring tak lo chuana chu ni in thom hre phak ta chuan an ngai. Cholni zan in khom ban nuwa TVN le thil dang ti wanga la meng te, thalai meng rei thang te le nula le tlangwal in rim te ti lo chu, meng an om to meu lo. Cholni zan an ya wangin lir thei le, mihring vei wak po zan tang aya, atlem zan alo ni kher bok nen, chu thom chu a ring du kher mai. Thom hre phak la menga piang chu, om huna tangin chin cha ngai venin, tim rutak si in an chuak phak phaka. Tak thing kona chuan rei lo te a mian pung khom ta thuai renga. Muto te po an lo thau chuak phak phak bok. Hre chiang bik om chuang lawin anin zot ton sup sup ani ber mai. Thak thing bazar dam veng pan na peng thua ma chuan, kar lawa mi puyan pung khom tam man le. Khotlang hruai tu le mi pui tling deuh chuan, thei ang tokin thil thlen na muna, mi pui fuan khom truk truk chu an thunun ram rama. Pimarami an ti chuan an hnai ber, Kulikon police station chu, phone in thil om dan a hril ta thuaya. Thak thing bazar pulal buai building bul, kong pui dung, dam veng pan na kong peng ta kami pakhat ruang char na mun chu, Kulikon PS a police duty ta chuan thu an donzo rual in an pan ta vata. Crime scene. Mi pakhat kum som thum atanga som thum panga in car vel, jacket hring ha, kamis detrial ha, ton zawar, kekor dum le kekor ta hring ha hi, alulam marlam, akelam chimlam hoin, kut pahnih phar huanga zang thalin amua. Kong hren dum a hrenga, muzavut puak rong abun bok. Police chuan mi pui pung khom chu in saseng tur hrilin, uluk thei topin ruang chu an zir ta zung zunga. Chin chang hre om dewa ngai a piang thu an zot zel boka. Police in ruang omna le a che vel ngun taka an zir nuwa, thil puak them tlem an char khom atang le, ruang om le dul vela na taka liam nu ma atang te chuan, zelatin bom puak wanga thi nin an ngai. Ruang om le dul chu bom chak tak chuan na takina liama, a ko chunga lang thei hialani. A tak sadanga ero liam lian tham dang mu anilo. A thom no sang chu ngun takin police chuan an dap zela. Poise ip dum, a chunga cheng li te, gas lighter sen pakhat te, zawzial tlon li te le, ball pen pakhat te an chara. Chu baka thil poimo tak pakhat, envelope chunga le khaziak hi an char bok. Chu le kha le ruang char chuan inzom na poimo tak anei ngai police chuan an ring. Mani in tilum. Chu le kha a thu in ziak atanga alan dan chuan, mi ruang chu laltea, kum som thum pani, Aizol chua chong lam veng ni na lang. Le kha chuan, aswal ema wanga in tilhumani thu te, aswal na wanga ngai dam tura a hring tu apa angen na thu le, amang tha na thu te a in ziaka. He le kha thu ziaki an nuwa police chuan, mi thi chung te en tirin an fin fia. Ti chuan mi ruang char chu ma ni in tilhum ti chiang khata police chuan an ngai ri ta thlapa. Suicide note chu film khur takin police chuan ngun zoka zir chiana tan an kolta a. Telephone number in ziak chu, nakina thil poimo tak alani ang ti reng an hre phak lo. Mi thi chulal te ani chi empty, police chuan an chui zui ngal vata, rei lo te ani nge ani ti an fin fia ta thuaya. Lal te chu. Police in lal te chan chin kim chang an chui zui na atangin, tui riala sanghamana in lo thin, tui po thiam tak, ako nga lungrit nel nol thung chunga, tuya alu nuwa po buai mia lawin, adu tok nuwa ma ni boka ol sam te lo chuak vele mai thayani ti te. Sanghamana in lo thin ani awangin, sanghabom nan zelatin amang thin ti te. Zelatin enge mozat kol lai po anay ti te chu an hre chau ta zela. Kulikon police station chuan PS case,
UD unnatural death case number 2000 US 174 CRPC ziaklutin Aizawl Civil Hospital postmortem turin anda pheita a zan hi a rei deuh to wangin atuk March ni som sang ni le pathum chawhmadar kuala chanvea postmortem ti ni in darkar chanve chhungin an ti zo hmeichhe pakhat ruang charani March ni som pahnih sang ni le pathum chawhnulama Aizawl chhuah lam veng pakhata puka pala khui thei huana mau hungkara hmeichhe pakhat saruak vek ruang charani hmeichhe hi mau hung hlim mun rual rem laia rem takin alo muzara a mumasa tu helai hnaya omte chuan tunge ani an hrelawa ruang ngonga ram hrui chu sui hnih ngotin alo la in sui thlapa in o hlumna hrui anglo takin a suina bok a hmalama a om tlat a chhevela chuan mihring chetna sul hnu ni awm a bel sun maya chuti ani chuan hmeichhe chu tuin emaw ram hrui hmangin a ngonga vetin a rek hlumta ani mai thei mahse engwangin nge ruak ngal ngata a om kher mipat hmeichhe na hmang turin a in phel ruak vekanga mipat hmeichhe na an hman zo hnuah mipa chuan hrui hmangin a rek hlumta pawh ani thei tho police chuan khawtlang hruai tu te nen chu veng community hall a hmeichhe ruang chu adu apiang en thei turin an da a ruang charani thu Aizawl mipui hriat turin an puan zar tir ngal bawk hola hmeichhe ruang mipui en tura da ani atanga reilu tuklawa chuan mi then khatin ma zari pasalla nei lo kumsom hni pasari mi vel thing tlang kho pakhatami a u ruati bong conservation muala cheng bula hun engemaw chen lo kho save to thin nia an rin thu an ron soi ta hlol mai ti theidang om to chuan lo awangin police chuan postmortem turin Aizawl Civil Hospital ruang chuan thon pheita a nu chuina police chuan mazari u ruati chu nu chuina hmasabera hmangin an kom wata ruati chuan an hnena mazari chu a om ngei thu lo hrilin zu a in thin ti an hriat hnuah voi tam taksim tura an ti in omzia a nei lo wangin a topa an ti ngai na hrelovin an kholama ho tura an ti tak thu te an lo hrila mahse mazari chuan an kholam ho chu alo du I kho lo mai ho ai chuan a u te then oma mutia hnathawka om ruata nen chuan an lo in hmel du man tho bok nen alu khung ta daya ruata chu police chuan thu an han zot fia vele a ani chuan nupa angin an han khosadun ren ron thin takna in mazari chu patil pakhat somtei nen an kop bok ti reilo te a tha chuak thuaya chu wang chuan chen pui rei du lawin alo chhuah tir vele hi alo nia chu tatang chuan khoya nge kal zui ti a hriat to lo thu alo soya police chuan ruata thu hril angin mazari chanchin chuan chui zui ta zela khatla venga a omna thin nia an soite chu an han zong hal zunga mahse an beidong tari March ni som pathum sang ni le pathum tlaidari le chanve vela Aizawl tlak lam veng pakhata chung kwa in somtei te chu an cheng ti an hreta a rang takin police chuan chu veng chu an pan ngala a enga lang tran SI pulal ni te ho chuan meicha police ruain somtei chu an mu chuak thuaya kulikon PS lama ruai chawin thu an zot fiata a somtei chuan mazari nen chuan kum enge muzat atanga loin hreto an ni ti soin sang hni pakhat kuma thlathum vel an cheng hawa chumi hnuah chuan an in kop zui ngai vak lowa bong kona an in muzeu thina March ni riat sang ni le pathuma an in mule a chumi ni chuan an venga hruai ho in an ina ariak ve nge a atuk March ni kwa sang ni le pathum chu cholni ania tuk thuan ei khama an venga tangin Zodin Square lama an chuak choduna mazari chuan poisa anei lowa wangin mipa bem tur zongang atia Zodin Square vela chuan cholnia langsar lutuk lo adu mi ta hmu ol sam thei tur si in zu standing thin anom nuala he mini po hian mission veng thlanga cheng panatenu pa po chu jingda rial le chan ve tangin helai vela hian anom tana chuti lai chuan panane na in mel hriat sa lalte chu dar kuatang kole chan vein kar vela Zodin Square vela chuan localin meicha kop tur adu thu pana chu hrilin zon pui turin angena a telephone number le a chen na hmun zia na le khathem a pek nuwa Treasure Square lama lalte chu a pheile ta a
dar som vela mazari le athian nu som te ta chuan Zodian Square chu an lo thleng ve a som te le pananu pui mai ta chu lo in hrasa an lo ni boka anin beluama anni nu pa chuan mazari thil zon chu ngai tu puin Treasury Square lama liam pheida ulot lalte chu be mai tura ko muin alo kir le thuai an rin thu hrilin lo ngak turin an tia ti chuan SBI main branch office kalna stepa mazari ta thian dun chu an thu tari a in ton na reipo an la thum man lawang tia Treasury Square lama tangin lalte chu lo pheile ta chat chata pana chuan lo kowin mazari ta thian dun an chuan ain mel hriat tir wata an panga chuan dar som pakhat vela Treasury Square lama phein voksa zorna zuan in ho dar dara zuan in zo chuan mazari le lalte chu veng hlui lama an kal sang ta a pana te nu pa le som teite ero chu Zodian Square lam panin an let thung hemi hnu hian anin muzui ta lo ni in som te chuan a soi lalte le mazari te chu ke in Republic lam panin kal zela lalte hian mazari hnena cheng sang ni nei angin ain soya lalte chuan ti Romana College bulmaya an chung te ina kalin apum nat awanga taxia honan ti in cheng zan hi adila ma sen ni chuan cheng somnga chawan lo pe a hei ina mei chano pangkum som pathum mi lek fing le thil chik zet chuan chundar som pani rik don trepa lalte chuan mei che pakhat aron hruai ti soin lalte chu in chunga anu poisa dilin aluta meiche ero chu ti Romana College kota adinga chunu chu cherlam deuh korsen larban bul ha t-shirt chuarang reng takle jeans ke korpol ha slipper ke hnuai cha chi bun mai po bial lam ni in a soi march thla a tui a har sa hle thina thlasik zo hlot khoro wang lai takalani boxia wangin tui a har sa le hle ani cholni chhuna po tui choi anom deuh reng ti thai ani mapui po chuan puka pa huan chak loka tui khora cholni chhundar khat vela tui choya chutia tui tha lai chuan tui khur thlang kongpo mu mal lo ram hnuai tanga ha mel taka lalte lo chuak chho thut chu a hmuwa ati phuzok nge nge mapui chuan engwanga kongpo mu mal lo ram hnuai tanga lo chuak ta thut nge ani azo chuan ani chuan mapui nangini mo tui choya lo tia bul tranin aman mo dewa wanga kongtluang pa ngai kwal lawa chulaya chuan local tamai ni in ain soya khomwang zui lem loin tui khur chak lam panin akal liam vele maya chuta tang chuan lalte chuan a thian pakhat sanga te in tlai darli vela tlo in zuin tura dila sangan zuin tura lo nei mai si lawa wangin a chuak le thuaya sanga zanri ei rong bol zo om vela lalte bok chu sanga teina kal le in zuwa mu zo lawa wanga zon pui turin a soma sanga po chuan ti tur tul anei tori lawa wangin a thian pa somang chuan kong pui lama zu chu awazon pui ta zak zaka zuin turan mu zo chuan lawa wangin sanga tein lama bok chuan an let dun le a in an thlen chuan lalte chuan korha kho tur sanga chu adil ta a sanga chuan jacket hring in khai chu ui ru tak chung chuan a pe a fain min pelang che ti na cha zui nge nge chu min hu chuan lalte chuan a chhuah san ta a lalte hmel le che zia engma danglamna a oma hriat lo thu sanga hian a soi chote anei kham hnuah sanga chuleng chuak lovin TV te a en hnuah amua amut hnu luka OM information mai ka tanga che chual wanga lalte thi thu a hriat chuan tho ngalin alumen pui ve ni in a soi bok chumi venga mi bok ki ma chu a chung ta chhuah bo awanga tlaidar nga le min somnga pathum vela ama a zanri ai lain atui zem khor changa hel paratana lo hruai ve to thin lalte chu an ina alo kala choi lai ani angin mizo zemoi le ti dan moi pa ngai angin choi ve tur so min a choi to le to lo te azota lalte chuan ei to angreng ei lo angreng tia changin ariat noi mai maya kho haya tuizem khor tura a han kal thu soin tuizem pasari khor tur anei thu le among siamna tur man ru a ken lo awanga lampa ron ho thla ni in lalte chuan kim hi a hrila rein kom ma in lalte chu a chuak le thuaya jacket hring a hak thu le savun phei khok abun thu kim hi an a soi nge nge chapal chia
kulikon police chuan SI lal ni te case IO hoin mazari ruang charna mun hi ruang charni tuk march ni som pathum sang ni le pathuma ngun zoka a mun ma en turin an pan le a ruang charna mun le a che vel ram hnuai le huan chu zau takin nu ma chui tur mu in be sein an dap chiam nuwa mazari ruang charna mun atanga thlanglam hlave fe kong puisira mazari chapal bun ni om tak khing khat a veilam an char ta hlau mai mazari thian le laina te he chapal hian entira mazari chapal bun lai ngai ni in police an hril ruang charna hmuna chuan sul nu char tur dang a om mial be sein police hian voi thum voi li vel ngot lo in an dap le na in mazari thom no hak emo sul nu rin tlak emo he thu buai chui ne na in kung kai thei tur thil poimo engma an char ta lem lo mazari chu tu tha nge ni ta ang Aizawl Civil Hospital a mazari ruang postmortem examination result chuan a thi chan chu thocham asphyxia ani ti le re hlum ani ti atar langa lalte ruang charani khan suicide note apa hena thupa choina thuziak an charna khan mazari a tha thu achuang lona in thil sual lian tak ati ngai ni a rin thei tur tong kama manga tin Zodin Square a zu standing pana hena address le phone number zia na le khathem apeka kutziak le suicide note kutziak chu mi pakhat kutziak ngai ani ti police mithiam te chuan an fin fia mazari le lalte te hi chundar som pani rik ma de uloka treasury square atangin veng hlui lama ke kalin mazari ruang charna hmun lam an pan ngai ti police chuan an ring hetle veng monga puka pala khui thei huan chaklok tui khura tui choi ma puin chundar khatvela tui khur thlang ram hnuai kong ommu mal lo atang lalte lo chuak lol a hmuwa wang khan puka pa huan lama tang nge lo kal ni in angai thei PME result atangin mazari ka re hlum nge ni ti achianga chumin hem het tur chon mazari ruang charani khan a ngong a vakau hrui alo la in suya ama ain reklum ani lo ti hriat takin chu hrui chu malama sui ni in ain sui zai ani hei wang hian ama ain reklum ni lowin midang tuin emo hrui mangin an reklum nge ni in angai thei bok mazari ruang saruak veka char ani awang khan lalte nen mit pat mai chiat na man dun tumin anin phel ruak nin arin theya ma se PME result in mazari ser chunga mi pachi mu ani thu engma atar lan lowa wangin anin pol man lo ani mai thei mazari thuam no hi lalte khan khoi emo athuk ruanga a chapal ero thanglama apai thanol nol ani mai thei treasury square atanga an thiante an kalsan dan atang le kalkonga lalten an laina te in atlo ti fin fia ani atangin chianga angai thei ma se he ti chin bak engma fin fia nadang police in an nei si lowa wangin lalte chu mazari thattu ani nge ti achiang chuang lo treasury square atanga an thiante an kalsan dan atang le kalkonga lalten an laina te in atlo ti fin fia ani atangin chianga angai thei ma se he ti chin bak engma fin fia nadang police in an nei si lowa wangin lalte chu mazari thattu ani nge ti achiang chuang lo case IO lalni te thluak abuai map hle kil sang atanga thil thandan le fin fiana an nei teram khoma achuk tu kwal velin mazari chu lalte tha nge nin apom thei ti a hria ma se tual thattu pu thunal tur ero chuan fin fiana chiang tak dang amamo a chu anei thei chuang si lawani thi dan pa ngai ni lawa thi na pani hun in nei taka thlenga a thi pakhat chu ma ni in ti hlum ni nge ina pom thei thil khirani lo pakhat jok ero tha ni nge ina ngaya ma se a that tu pu thluk fak thei om thei si lo chuan hanti zui vak dan tur ati hrelo hle a mazari thatua rin hlel ber lalte ber athi sia wangin mazari tual thina hnu chuina le thu buai chu ti top turin ma ala taringot mayani mi pahnih thi dan chu he thil thena tanga kum riat na sang ni le som pakhat kum khan crime lam tui chil tak mai zonun moya chuan mi ka tanga he thil thleng rap thlak tak mai chanchin hi hria in thudik tak mu chuak ngei tumin a chui ve ta a kulikon police station atanga bultanin he thil thleng kai hnoi case record zong hai chuakin khati hun lai an hnu chuya tel police zong case IO pulal ni te tiamin azong chuak veka police nu chuina a mi hring hming chin chia zong kom kwalin
thil thlen na hmun le thil thlen na veng te a hmuna kala ngun taka a zir chian hnuah mi pahnih thi dan dik tak chu a chui chuak ta a khatia lalte le mazar te anin ton khan lalte khan cheng sang ni nei angin mazari hena khan in soya mazari la in sum tuak nana mi pa bem adu thu a thian nu som te hena alo soi to a chutiang bokin lalte khan mei chekop tur mi pat mei chiat na man pui tur adu thu zu standing pana hena a soi chuak pok ani kha chutiani chuan mazari khan sum tuak nan lalte hi a kopa lalte an ti sachak na hri khlak nan mazari kha a kop ve thunga ti chuan zon thumun tum sang sianin kopta ani ta berin alang hei wang hian an pahnih khan an du ve ve mu theina tur ani phot chuan hla in pan hau tak deuh ma se koi hmuna po pan anin huama an thian te treasury square atanga ke an kalsan khan case record tarlan ani ang khan ti romana college bula lalte laina te kha an tlo ngeya mazari khan lalte an paisa eng tham ma anei lo ti a reng reng lawa lalte la mazarin arin thei tur ang berin paisa nei om taka omin ain soya an na tho thin le sum hai lu dan te tui takin konga asoi pui bor bora lain mungai hau lo ni ma se anin ko ngai hle to ani an tum na hmun an zuk thlen chuan rei vak lo thudu nin an ti ti le phota an zu inin tlemin ala khoya wangin ti sachak na po anin kai tho sak ton thuaya lalte ti luimi lovin mazare po phur takin ain phel ruak mai renga ma se lalte in phel pa ve lain mazare rui chasi lo chuan lalte poise mu in achunga poisa omzat om a hretatlat mai mi pat mei chiat na man hrim hrim chak wanga heti chen chen thleng ni lawa sum tuak adua wang chau ani miawa wangin sum hlo lawa mi pat mei chiat na man ringot chu adu I kho lo mai sia lalte la mi pa jok ti taka aphurin ati sachak na so sang to le mazarin mi pat mei chiat na mang du lawa alo dan po poisa lawin achak na puitlin turin anor lui zela ma se mazarin du lo takte a du lo ta ka wangin lalte chuan achak na chu apuitlin thei tabik lo lalte thinin na tuar ta lo a tho loka an pia loka ram hrui vakau chu thatin mazari chu a ngong a ve tin a rek ta chot chot maya a thana I zong zong a rek ani wangin mazari chu rei atang theilo rei lo te a ang hloi hloya aleng or ora tho chamin athita thuaya postmortem result khan mazari sera lalte chi om mu soi ani lowa wangin mi pat mei chiat na an mangman lo nge ya ngai ani a mazari ruanga kuthlang na hnu ma emo mu tura om lowa wangin lalte khan hruya are bak atak sabeng danga kutathlak lawa ngai ani atum lok po ni lawa athin butut thokin ril rufim pulawa chutia mazari athat tamai chu a hlau thong len hno hle a ti ngai na dang om to chuangin a hra si lo asul no chui zui thei tur nia arin mazari thom no chu atum tel sok soka tu ma mu thei lo tura athuk ru thuai thuaya a chapala ro chu thanglama a tho thatanol nola ma pui tui choin lalte alo mu khan thom no a ken om engma a soilawa wangin mazari thom no hi a keng zui lo ni ina ngai thei tual that ani ta ka wangin lalte chu ril ruwa hre omin a hlau thong ta em ema aril ruha to lutuk chu zuruya ti re atum ta a anvenga zuzor thin te hena zuwa zong ngala ma se mu mai lawa wangin a thian pa sanga e rong bol lai chu panin zuin tura dila ma se ni chuan alo nei bik lo awangin a chuak le ma se ni chuan alo nei bik lo awangin a chuak le maya anu dewa sanga teina abok kal le in zuzon puya ta na som chuaka ma se sanga nen po chuan zu in tur an zong mu zo ta chuang lo sanga teina anin zui hole ta a inan thlen chuan lalte chuan sanga jacket ha kho adil ta a sanga po chuan ui ru tak chungin a jacket hring chu a ha kho tir ta a chu ta tanga a chuak chu kalna tur ber po hra chuang lovin a tei kuala an hnuah tuizem khora alo zui photo kima chu tlaidar nga le min som nga pathum vel atlo a chu ta tanga a chuak chu an ina a hota a sual rap thak tak tia tuala tha wanga aril ruha tot lutuk ti ngai ndang hreto si lo chuan ma ni in ti hlum thaberin na hreta a engtia in ti hlum nge thaberang ti in ngun takin an ngai tu a
chuti lai chuan sanghaman na tur gelatin engemaw zat alakol tih a hra chuak zawk a chumi hmanga intih hlum chu atum ta ani ama erawh chu a chan tu ma hriat lo intih hlum ngot chu ni theina hra si lo engtin emaw tala a intih hlum chan chu a tih hnuah mi an hriat nana puan zar ngei thaina hria a mahse engtin nge mi in a intih hlum chan chu an hriat ang rei a ngai tuah lo lekha puan le pen a la a intih hlum chan chu a ziak ta a zia lai hian a ril ruak kal ding hle kut khur buai map loin a hma a address le phone number a zia pana a pek ne na kut ziak in ang thei khopa buai lo le zam loin a ziak ta ama hring tu apan thil sual lian tak atia wanga ama in thiam lo em awanga in tilhumani zia a hriata alo ngai dam thei adu berani angin chutiang chuan a ziak ani a zia zo chuan le khaipa a khung fel le thlapa a jacket iptea a thun ta thana ti chuan tumrap thlak tak nakin loka achung te le veng te baka a hria piang la ti thin thong tur thutluk na a siam to ti hlotling tur chuan phurna engma nei lo poisak nei to chuang si lovin an in ngei mai chu a chhuah san ta hnak hnaka an in chu voi tam tak alo chhuah san to thin ma se he mituma a chhuah san dan ero kum khua a hole to lo tur ania wangin a thlir tlok tloka in sum zo lovin amit tui a far fap hial mani in ti hlum thei khop a beidong anina in poisak ti nep nan zutlem tal han tau zo ero tula tia ma se tlaya khan an venga alo zon hlo cham to wangin veng dang zona tuma thak thing lam buang changin apan ta chat chata vanai thak takin zu in tur chu a hmuta hlau a poisa nei chun chu zuleinan a hmangral ti nge a ruang charani khan poisa cheng li le zo zial tlon li charani awangin chhun lama a poisa nei sa baka alaina te pek cheng somnga kha hemi zan hian a hmang zo ti na ani chu zuin zo chuan thak thing bazar vela an tei kwal lawa an veng lama thil ti tur hlen chu atum zet na in a hlat tham dewa wangin azu in na tho are mananga poisak lo na abo manang ti a hlau thong le si chu baka mel hriat ta na thil ti tum lai lo mupalta se an lo danganga a hlo cham pha ang ti a hlau thong boka chu wangin tu man an hriat lo na hmun thak thing bazar vela amison chu ti puitlen atum ta zoka zandar soma pel hret to lalte thisen chu alum papa a chaldara thlan tuya lo luang thlangiai ngeya a thil ti tur chu a hrein a hupur kher mai zuin poisak lo na peturin a ring kha ania thok le khata aril ruwa fim ta thut ni main ain hria a zalitin a chu a daprak raka a kota khur deuh dar a thil ti tum chu thul le mai a du thut ma se mi pa ania ti tura thutluk na asiam to chuan ti hlot lin ngai atum tlat si phurna tel hau lovin zalitin chu a phor chuak ta zala voi enga mozat a thil ti tum chu thul le mai aril ruk man ma se chun lama misual top thang te chau ti du nia alo ngai thin anga tuala tha tak dan kha aril ru alo lang zuta misual ber nung ve tlak to lo nia in ngai na chuan poisakna anei tlem tir tela in chirna le in siam that du na alo luta chu chuan doi zepna aron hring chuak ngal bok ma se chu doi zepna chu in hne tir tum lo bur ma zari kha ama atanga tha tum sa reng ni se hetianga ma ni in ti hlum tu na nei khopa suala in hriatna anei hau lawang chu wangin ma zari ruang charna hmuna khan ati sa changna so sang to tak dan bea om tak tlat khan athin butu ta ko chuaka ril rumang mulin arek hlum tamai kha ania poisei lo nun na alak saka wangin ama po chu thivet lak ni in ain hrengoi ngoya a thil ti tum chu ati tur om reng ni na ngai ani a jacket iptea gas lighter sen chu a phor chuaka gas lighter chu tal al phata gelatin fuse chu muang changin a hliauta a kut khur dar chungin gas lighter chu a jacket iptea khung le zeta ti chuan bom chu a om hnuai a dul le om vela chuan a kut khing ni in adom bet tarana chu bom chak tak a chatuan kongka hon sak tu tur le misual hrem tu tur na tho chu mai mit ching diar chungin a ngak ta a tlangkom na mazari thatu hilal te ani ngai ti fin fia na tha le chiang fak a om lawa ma se police chuan thilom dan kil sang atanga an han chuya an han rem khom nep nuwa lalte tha ni nge in an ring
he thu buai chui tu case IO chuan Kulikon PS case number 37 2003 the 12th of March 2003 US 302 IPC manga thu buai jiak lutin a thei to pangun le zawa a chui hnuwa du tok nga in final report FR number 8 2003 the 19th of September 2003 a the luta a he tual thana rin hlel omber prime suspect lalte berathi sia wangin he tual thana thu buai hi ti top zui anita ani